Thlirtute March ni 14, 2024 ninga ni chibai leh vek ule. Chanchin kan lo hriat danin nimin March ni 13 ah khan vanduai thlak tak maiin Pi Laldinpuii, Pi A Dini Chhiahtlang chu a sawhthing siam kha Chokutin a delh hlum dih han kan lo hria a, vawiin lamah hianin an in vui liam dawn nih han kan lo hria a, hemi chungchang hi thuchiang zawk hriat nan pi hmangaih chhiahtlang biakna ka nei a, tunah i lo ngaithla ho ang u le. Pi hmangaih Eia. I buai em? A buai lo ve. Hei chanchin kan lo hriat danin Nimin March ni 13 nilai ni khanin inkhua Chhiatlang khuaah vanduai thlak taka hang kang hlum te han awm ni han kan lo hria maw? Aw. Chanchin chiangkuang deuh zawk te min hrilh thei em? E, awle, hrilh thei e, e khai, i kan sawi mawlh mawlh mai dawn em niang? Aw. Umm, i hei tuna kang hlum ni lovin maw? Aw. Sawhthing chi englo a nuta te nen an siam a. Kha kha an bung fel a minute 10 vel bawr aniang. Khatia anga a i hman han la tan a kha an thu kual put a nuta te ho nen khan. Helaia i mi in thiah Kha i hei kawngkhar cho kut vel bawr eng eng emaw kha la awm deuh hleng hlung a, kha mi hnuaiah khanin i sawhthing chi chu an siam ta. Kha kha a thli kha lo thaw deuh thut mai a, kha kha rawn tla thla ta, feet feet 10 bawr vel aniang. A rawn tlak chan tirhna kha maw? A enga chu maw rawn tla thla? Aw, chokut chu mi in chhiah tawhna marawh chu awng hiau huau an pin satliahna mai mai kha nia maw? A va van buai ve. A pawi tak tak a ni tichuan midang kha chu i a delh lo va, amah a dini kha ngaw rawh a hming pum kan sawi nge aw, Laldinpuii kum 61 a nia maw? Umm, amah hi kan inchhungkhat dan hi kan sawi leh lawk ang aw. Awle awle. Ka nau nupui a nia. Umm, chuti daih chu nia fel em em mai hei ui ui awm khawp mai a. Nak tuk tuk leh lawkah hianin ka nau tho lungphunna turah ani pawh hi kal ve tum a. Chutiang ang khawpa inbuatsaih ve chu nia maw? Mihring hian kan hmalam hun hi kan hre lo leh lutuk zia hi amah pawn a chiang lutuk a. An chhiat tawh dan chu kan sawi zawm ang e aw. Chuan chu Tokut khami an inthiah highway maw? Khami kawng laih ina tih miin an sut chhiat amaherawh chu tlem la sut chhiat loh awm a kha, tlem la ding a kha, kaw deuh hiau huau hian a awm a kha kha i an an tung satliah mai mai ni cho kut chhiat te eng eng emaw vel kha maw kha kha thli kha lo thaw deuh thut a, kha kha a rawn tla thla ta inhnuai an sawhthing chi siamnaah chuan. Kha khan a dini kan ti mai a, kha kha a hnung zangah khan rawn belh ta dawt mai ni. A per nghal dawr mai a. Tichuan i chu a nuṭa te chuan anmahni inah an pawm lut nghal ta. E khai ka va na ve, ka ke pawh ka chet thei miah lo mai a, a tia. Chuan a hnu rei lo te ah khanin i ka lu pawh hi thi a tia. Tichuanin i khami hnuah khan a rang a rang khan Serchhip damdawi in khan pan ta. Tichuan X-ray te khan han tih ah khanin doctor report danah chuan a hnu a kawng ruh hi tliak hmawk a. Chuan a nak ruh pathum hi tliak bawk a. Helaiah hi chuan hmanrua kan nei tha mang si lo va, a rang thei ang berin Aizawl lam pan rawh u an ti ta. Chuan an kal ta a, a tawi zawngin sawi mai ang aw. Chingchhip bul an thlen khanin i amah kha a dai ta vek mai sia. A mar te, a bek mar te, a mar hmuh theih theihna tur awm khan han dap kualah khanin an hmu ta si lo va, a eng pawh ni se langin doctor ina confirm hi a tul ber. I chhiatlang lam pawh hi la hrilh lovang an tia. Chuan Chhingchhip doctor ah an tlan ta, ani khan an check ta, e khai mihring a tling ta lo a nih hi a lo ti ta maw? Kha zawng kha ni mai. Sawi rawh aw, kan let leh lawk ang a, an chet sual hun kha chu i dar kua leh dar sawm inkar bawr vel a nih chu aw. Aw, ti vel chu nia. A van buai thlak hle mai a. Aw, van duai thlak chu. Pui hle mai. Fa engzah te nge nei? Fa pathum an nei a, mipa hlir. Umm. Chung te chuan nia an lainat awm khawp mai. A na hle a chu natna chu a tuar a chhel hle mai a tawh. Nia, an ti an tia tu in zing pawh A tuar van chhel tak em, hetiang ang tak lo ni chu an tia. Umm. A ni phei chuan. Pui chi kha ni lo tlat mai a. Ni e, a rawn tla thla tawp mai kha khan a rawn delh, a rawn delh chiang em em mai a, a bula hnathawk ho te pawh kha delh chuang lo a maw? A ni ta te ho te pawh kha. Pahnih pathum lai a rawn del ang tih hlauhawm hle mai a. Ni e. A bula mite chu van nei hle hlawm mai. Vawiin lama a chanchin sawitu chu a nuta pa pawh chuanin kan inkar hi fit khat ang vel aniang a ti. Tichuan ani hian a tuar bik ta tlat mai hi na pawh kan ti, hrehawm pawh kan ti lutuk a tia maw? Umm. Nia hei chanchin kan lo hria a, kan mla zam tak mai Lunglei North Constituency mla Pu V Malsawmtluang a ni kha ni te khan kan lo hria maw? Aw ni e a dik alawm a ni te i nia. A pawi hle mai. Nia chu Pu Malsawmtluanga pa te unau zinga naupang ber a nia. A duat pawh hi an duat khawp Mai ni te i hi chu maw? Umm, hei tunah pawh hian Pu Rinmawi te nupa te an unau zawng zawng chuan rawn kim vek a. Umm. Nia, hei news velah khanin kan lo hre thawi deuh a. Kan chin chiang kuang deuh, kan hriat nan tin kan rawn phone che a. Kan han inbe tlang thei hlauh a, a lawmawm hle mai. Umm, e lainat awm tak a ni. Tichuanin I anmahni chenna hmun kha a teh deuh hlek a, an chep nasa sia. A nuta pa Pu Sanga'n an inah a la maw? Mipui han chet nanah chuan hmun chep lutuk kha ni se an awmna kha. Anmahni chhungkua hi colony in an awm ve a, chupi a Dini pasal te leh amah an chhungkua hi Hmun chep deuh si awm hran khan hreh tlang vek sia ti hianin inngeih tlang takin fel takin an awm khawm dial dial a maw? Mahse lang tiang chhiat han tawh chuan ih chu a nuta pa Pu Sanga aw Pu Rinmawia nau chuanin eng rawh u ti khan an dil ta kan in lamah kan ti mai dawn em mi an ti ta an in lamah chuan kawmthlang lawk Ho phei chu ania maw? Umm. Tah chuan ruang chuan dah ta nih chu. Umm. Tichuan hei dar 12 pel chu dar 11 ah vawiinah hian in vui tihna a ni maw? Aw, aw. In han thlah liam fel ta a. Aw. Kan han inbe thei a lawmawm hle mai a nia. Ni e, lawmawm lutuk Khawhar chhungte pawh Pathian in vengin awmpui zel a sila nel lo thlir thin tute pawhin a kalsan tak a pasal. Tu leh fa, chhung leh khat u leh naute tan pawh lo tawngtaipui turin kan han sawm bawk a ni. Aw, ni e.